theibik hlawin an fate changkan tir du sin an rungama nima sela pa Huaisen chuan chu ative ngam lo tlat ruk le kutkem tho ai chuan mul phole ra thei athlang ngam thung ruk ka in ro puis taksa theini ai chuan ma ni kut ko irnga ra thei tur ngam hi an Huaisen zok poi sei lo sei sangam te ai chuan mei thai in kang thila thita te hi an Huaisen zok nulazen ngam khopa Huaisen te hi Zote ngeu hlawin an tlan chefo Huaisen le Huaisen andang mange dikna tana Huaisen a tha a thuai ero chu a thalo omzenaya Huaisen a tha lo bik lo ngot wanga Huaisen a tilang tu te chuan chiatna mai an seng du fo doi awanga in hum him ai chuan Huaisen awanga tur hi a thlanom zok Huaisen te hian tur fo ma sela doi zep te hi a himate an nizi a bik lo omna ma chon ngam te hi mi Huaisen an ni a thil dik lo ti tu te an ma ni mangai wanga an thil ti dik lo te po hril ngam te hi mi Huaisen an ni a an thil ti su le ti dik lo puang ngam tu te hi mi Huaisen an ni ngai dam dil ngam khopa mi ma in pha hniam ngam te hi choi moi tlak an ni a no pui chang om an ni